Japa bung somthum pakhat na kamit tan thuthlung ka siama enga nge nula kamelang chunga pathian laka chanvo le chungnu ber engkim ti thelaka ro chan tur chu enge ni mi fel lo ta na van duaina le kholo na ti tu ta na chiat na ani lovem ni ka kong te chu a mu in ka pen zong so a chiar lovem ni dot lama kal kani a bum na lama ka ke pen rang thin kani chuan buk na dik taka te in omila ka dik na hi pathian in a hriat nan tin kong lova peng kalo ni a kamit mu ang maya thinlung pu kalo ni a ka kuta hian kaidum reng a be phot chuan ka tu chu midangin ei mayang hiang ka chin zong po kar chu ne ro se ka thinlung hian hmeichhia a i ta ka then am kong ka a chang te kani chuan ka nu pui chuan midang sum deng sela midang te chuan tlom ro se chu sual huat thala tak kholo na ro rel tu ten an hrem nge tur chu ani si a ralder khopakang tu mei ani boka kasum nei zong po a khor fai vek don ani ka chia lo nu emo ka chia lo pa emo ka chunga an vui vai na thu thlen ka ngai sak lo lui chuan pathian alo tho huna enge ka ti ta kang le aron zo chian huna engtim nge ka chanang pum chunga ke mi siam tu khan ani po asiam lovem ni pum chunga midin tu chu thu mun ani lom ni tla cham te du zong ka chung bo saka mei thai te be ka ti dona ka cho ke ma maya ka ya fasha in ai ve lo chuan ano pan lai atangin pa angin ka chom liana anu pum atangin ka kai hruai ani to si tu po sil fen lava boral emo re thei in tuam hlo na nei lo emo mu tani a akongin mal mi som lo ani chuan ka beram hmuna tuam lum ali lo chuan kongka a chuan tran pui tu ka hmu awanga fasha chunga kutlek kani chuan ka kauki hi ka dar sai pheng nen thok rok sela ka ban hi king khang ru atangin thon lo ro se pathian laka ta van duaina chu ka ti zo tak ani si a aro puina awangin engtiruam tani lo rang ka chak chu ka ha fa ka kamana rang ka chak thami chu karin chana ka ngaya ka hol sakna anasat awang le takutin a tho chu anasat awanga lom kalo ni a ni khi a en lai le tha kal ro lam ka hoya ka thin lung hi aruk te a hi bo ani a ka kut po in aka a hup chuan chu po chu ro rel tu hrem ngei tur kholo na ani a chunga pathian hne na do kani do na wangin mi ho tu chiat na chunga lom kani emo a thil thalovin atlak bu lai lom hlut kani emo chuan ani anun na an selo khopa sual te turin ka phal lo kapuan inami te chuan abu bala in tang fak lo tu nge om an ti lo chuan mi khwal te kot thlera an riak lova mi zin wak te tan ka kong ka hong thin mi te ti dan anga ka bo chiat na ze pa ma ni om chunga kholo na thukru in mi pui tam tak te lo awang le chung kwa te mu sit lo awang ngoi reng le leng chuak ngam lo ni chuan o mi ben khon tu nei te ila o ente u ka chin chia na kada engkim ti thean mi chang te se ka king pui pan mi hek na aziak chu nei te ila o ka kaukia ka pu anga lalukhum angin ka in bel tura ka phei khai zat po ka silanga million ni ve angin ama ka pan tur karam chu mi du lava aw chuak ani a alei rut khuar te an trap hlom ani chuan man pelova ara chua te ei kalo ni a ani tu te nun lo tir emo kalo ni chuan bu aya hling tong jok sela trai aya hlo har to ro se jopa thu chu atop ta japa bung somthum le pahnih na elihuwa thu soi tin heng mi pathum te hian japa chu an chang zel tolova fel a in ti em awangin ti chuan barakel vapa elihuwa bus mi ram thla ho zinga mi chu athim rim ta em maya pathian ai ma ama thiam a in chantir awangin japa chunga chuan a thin arimani japa thian pathum te chunga po chuan a thin rim boka japa chu thiam lo an ti chunga chan ngaina an hriat lo awangin an ni chu a aya upa an ni awangin elihuwa chu japa hne na thu sei velovin alawin khek renga tin elihuwa chuan heng mi pathum te hian chan ngai na reng an hriat lo ti a hriatin a thin ro ta hle maya ti chuan barakela fapa elihuwa bus mi chuan a changa heti hian ati a kanau panga nangni inupa a chu wang chuan ka tima ka ngai dan po ka hrilh ngam lo chewa khuarin hril sela kum tamin fin na zirtir te se ka ti a ma se
mi thil hriat thiam tir tu chu mihring a tharau engkim ti the thaw chu ani pumtam hi an fin chuang lova upaten thudik an hre thiam chuang lo chu wang chuan mingai thla ula ka ngai dan ka han soi te ang ka ti ani ngai te u in thu ka nga ko renga soitur in dap thleng khan in tran dana beng ka lo chirenga ani ngun takin ka ngai thla chuwa ngai ra u papa nial ne thei emo athu le thla thei emo in jinga tuma inom lo film khur ra u fing tak kan to ka lo ni mishing ni lovin pathian chawin a ne theiang in tiro ka nge athu in ke milavom ve lova in ti dan ang mai in ka chang don heklo anin khap thudera andan reng hi kom khat ma seitur an nei talo dang renga dinga an chan to lo awang hian ke po in ka hak ve reng don em ni ke ma polin ka changa ka ngai dan ka han soi te ang thula ka nga hle si a chung lam ril ru in mitur na sa ani ngai ru ka thin lung hi wain hu chuan nei lo ang ani a wain peng thar angin apok don tre pani thu in ka in thri thado ne ka anga nga ka changang tuma ka za pa lo mayanga tuma ka fakder heklovang fakder ka thiam si lova chuti lo chu misiam tu in milabo thuai mayang jopa bung somthum le pathum na engpo ni se jopa ka tong hi ngai thala ka thu zong a hian beng lo chite ngai te hei ka ang ta a kalein thu asoi hi ka thu te chuan ka thin lung ngilzia atilanga ka mui chuan thil hriat chadik takin asoi do ne pathian tharau chuan misiama engkim ti the tho chuan nami pe I thei chuan mi chang la tran kho la ka ma a hian I thu te siam rem ro le ngai te pathian lam thu a chuan nangma angbok kani a hluma siam ve bok kani ngai te ke hi mi hlau su la kanor lutuk lawang che ka beng hriata isoi to taka I thu ri chu ka lo hre to a ka thiang ani bo chian na nei lovin ka fihli mani kholo na nei lovin I ka chunga rem chang adap chua ka mel ma a mi chiar ani ka ke ya kol mi buna ka kal na zong a chui chua ka ni iti a ngai te ka chang ang che heta hian I fel zo zan ve pathian chu mihring a in aro pui zo ka ni thu khatma a chan lo awangin engani ama I bei le pathian in kong khatin thu a sir thina ani kong ni po in poisak lo po ni se mumanga zan in larna chuan mi te tui te ka an mut thila khumlei zola an mut chia la in mi te beng chu ati honga an thudon chu ati ngeta mihring chu thil ti thul tira achapo na chu thup sak theinan ani chu thlana liam lovin awonga anun po khandai laka boral lovin akhum lei zola natna a thununin a oma aru zong na supin ti chuan cho te hua a satui mel takte po adu lova ati sa lo cher dewa mu tham ani lova ru hlir lo ni a ani chuan thina kotlang a hnaya anun chuan ti boral tu te a hnai to ani mi hnen atana tha hriat tir turin tan van tir kau palai pakhat sang jinga mi sela tin chu mi chuan ama adu sak takin thlana liam lovin chan himang che tlan na ka muta ataksa hitlei rol thar le sela awang lai chakni ni te chulo kir le to se ti sela chu mi chu pathian hnen atang traya ani chuan alo poma a mel chu hlim takin a hmuanga anin a hnen a fel na chu a pele ang mi te ma hla sa in ka suala thil dik chu ka ti kholova ma se mi thung rul love thlana liam lo turin mi san hima kanunin po eng a hmulavang ati a ngai ro mihringin na eng a hmu theina na thlana ta hruai kir turin pathian in heng thil zong hi mihring hena voi thum ati ani jopangun takin ngai thate lo ngoi la ka han soyange soitur ini chun mi chang la soiro thiam chantir che kadu ani chuti ani lo chuan mi ngai tharo lo ngoi la finna ka zirti rang che jopa bung samthum palina tin elihua chuan soi zela nangni mi fingte u ka thu te ngai thla ula nangni mi thiam te u in beng dor u ka in ei mi a hri angin bengin thu a thliarei kantana dik chu thlang ila atha chu ke mani in chianang jopa chuan fel zong ka felani pathian in ka thiam na mi hnol sakin ka thiam reng chung hi do theya mi chiar mai po a bo chiat na ka nei lo chungin ka hliam chu ti dam rual ani lo ati si jopa ang hi tunge tui anga dew na ina kholo na ti tu te pola misok sual te na leng thin chu
pathian chunga lom hi mihringin enga ma asawt pui lo ve ati ve nen chu wangin nangni miril ru nei te u ngai thar u pathian chuan thil suak sual ti in engkim ti the chuan thil dik lo chu ati te ulawang mi te an thil ti ang zelin a thung ru langa mitin an anam dan ang zelin an chunga a thlen tir don si a ani pathian chuan suak sual takin atilul lawanga engkim ti the chuan arel kholo hek lawang tunge lei hi ama optira khovel pum pui hi a hnen a kol tir ni ama tharau chu hnen alak tira ama tho chu hnen alak khom le chuan minung zong an boral rualanga fishing chu vai gutha achang le mayang hria thiam na inei chuan hei ngai thala ka tong ri hi beng khon ro tu dik khotu chuan ro arelangem ni mi fel le thil ti the chu thiam lo I chan tirangem ni ani chulal ber hena tlak lai lo pa million hena suak sual pa ti tu how tu te po du sak bik lo le mi re the aya mi ho sa ngai sak chuang lo ani a an za ina kut chuak an ni si a mit khap kar lova an thia zanlaya mi te an khura an rala mi chak te po kut lova lak bovin an om mishing om dan chunga mit alena a phei khai zong a mu vek si kholo na ti tu te an bi ruk theina tur thim a om lova thina dai lim a om hek lo pathian ma aro rel na akal turin mishing tan hun bi aruat si lo mi chak te chu te triawa an thu re lovin an hmuna midang te ada thin chutiang chuan an thil ti te chu hria in zana an ma ni ati chia a an wai bova mi te mit mu a an ni che mi sual hremin a hrema ama laka an pen bau awang le adan te an pui sak lo awangin a beng thleng khopin re thei te an room tira ani chuan he chhia te au thom chu lo hria a ani chu lo ngoi sela tu nge thiam lo chan tir theiang a mel a thup lain tu in nge mu theiang nam ta ne mo mi mal ta ne ma thu hun ani pathian hrelo mi chuan ro a rel lo na tur le mi pui an okai lo nan mi in pathian hena chuan poi ka khoi lo na a hrem na ka tur si ka hmu lo chu mi zir tir la kho lo na ka ti po in ka ti to lo wang atinga yem ni pathian thung rul na chu idu ang kher em ni dona I lo hnial ni ke ni lovin nangin thlang tur ani chu wangin hriat chu soiro khai miril ru nei te le mi fing te mi ngai thla pi po in job hi chin chang hrelovin atong mai ni e athuwa hian fin na a om lo ve mi ti puyang job hi mi sual tong atong awang hian fi fai vekin om se ka ti ni a sual bel chain a hela kan zinga akut a benga pathian chunga athu atui tam mai ani hi joba bum som thum pangana kin ali huwa chuan a soi zela hei hi dika ingayem pathian ma a ka felani iti hi thil ti sual lo vela katan that chuan na enge oma katan hlok na enge om chuang iti te hi ka han chang te ang che nang le epol pui te nen van lamdak la en te chhum te khi en la nang ai a san zo khi thil iti sual po in etan enge poi I bo chiat na apun poin atan enge poyang I fel poin atan hem nan pui tur I omem ni ikut ata enge adon sual na chuan nang ang machine chau poya I fel na chuan machine fa chau a khoi the ni ne chia na atama wangin an ruma mi chakte ban awangin chan ngain an awa ma se tu man min siam tu pathian chu khoya nge zana hla min saktir tu hnuai leng te ai ma aya min zirtir hnem zok tu chung leng te aya finga min siam tu chu an tilo ta chuan an ruma tu man an chang lo mi sual te chapo na awangin pathian in dil na loi lo chu ngai thalawanga ingkim ti thaian angai sak hek lawang nang lek phei chu e ama ka hmu lo ve thu rel tu chu ma a renga ama ka ha renge I han ti a tuna hian thin rima aron hrem mai lo awang le wan thuan na aron poi sak mai lo awangin job hian a ka a ang mai maya chin chang hrelovin athu atui tam mai ani hi